Tumliana youtube channel rawn tlawhtute tunah hianin Pu Zaia kan bia a, kan inkawm leh tan dawn a ni a. Eh episode hmasa lamah khanin an thian duna sakei an be an insual dan ngaihnawm tak mai te eh kan lo ngaithla tawh a, kan inkawm lah khan a lo sawi chhuak tawh a ni a. Tun tum erawh chuanin Sihhuaia eh sazuk an kah dan chanchin ngaihnawm em em mai te leh chu mai bakah chuanin saza an kahna chutah chuanin saza an han tih bo dan tum hnih lai mai a ngaihnawm em em mai kha a kar tang hian hriat kan han tum leh dawn ni e. Awle Pu Zaia a hmasain chibai kan buk nawn leh phawt teng che. Awle. Aw Pu Zai ni e kha kan sawi deuh zung zung a, a hma lam khanin sakei nena inbeihna ngaihnawm tak mai kha min han hrilh hre tawh a ni a. Tun tumah hian a eng zawk nge maw kan han sawi hmasak ang a aw umm. Saja kha duh len sawi hmasa ila. E awle awle nia e kan zawt thiam chiah lo che a sawi tul i tih ang khanin min han hrilh mai la tawh. Aw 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 ni e umm a nia khami kan sakei sa thahna ram bawk khami chhak mai kan sakei sa hlumna tanga lo fing hnih vel chu ni ang a tih velah khanin Kan kan sakei tha atanga kum 15 vel liam tawh hnuah khan kan zu ram vak leh ta. Kan tleirawl laia sakei kan thahna ram a nia tih khan thian hovin kan zuk kal a, thian ho han tia a tirah chuan pahnih kan nia kan thian dun. Hei kan thenawmna ah hianin a awm ve a, ka thianpa chu tunah pawh la dam a. Chu nen chuan kan riak a a Nghakuai te kha lo kam la, ka han ram vak ange aw, nghakuai te kha tlaiah kan kam a, zing lama lo en la, ka han ram vak ange ka tia ka han ram vak ta. Tichuan kham, kham hrulah hianin ka vak phei zel a, dar kua, zing dar kua ri tawh tihah khanin a Chhun lamah te sangha buaipui kan duh si a, dar khua ri tawh a, satla zing satla hun tha a liam mek tawh si a, chhuk thlak lam te pawh hawi mai la, a ka hlawhchham a nih hi ramsa ah chuan ka thianpa khanin a kuiah te lo awk tho ang a, ka tia chhuk thlak tum khanin kan awm a, lungpui zawl deuh hi lo awm a tah chuan meizial zuk kan siam ang a, ka zu zo ang a, muang changin kan tawlh thlang e ka tia. Zial ka zuk ka siam a, kan zu chiah kha a tiang a ka chawlh rem chan lai nih chuanin hnah te kan ham ang a, sakhi te kan ko ang e ka tia, sakhi ka ko a hnah ka ham a, a ka hmaah khanin Kham, ka chhak lamah khan kham chhe te mai, kham tak tak ni lo, lungkel ha bang ang deuh hi kham sang lutuk lo kha a awm a, chumi hrulah chuan a rawn ri phei ta hnah thel kha hnuai lam kha a rawn ri phei zawr zawr a, a phul deuh hlek avang khan a hnuai atangin ti hianin kan bih chho a, kan kun deuh kha a ke hi ka hmu thei a, a ngal kha A ngal hemi a ke velah kha dum dum deuh khan ka hmu a, e sakhi lian chi nih hi mawle, a va lian em em si sakhi chu a ke atang hian ka ti kha, a sir ka thutna bul pik phul a rawn pel phei chu tlemah i lo fai ve deuh min min hlui ang chi hi awm a ni. Tah chuan a rawn chhuak phei kha saza kha a rawn ding ta a ni. A, saza ni reng mai a ka ti a. Kan inhlat lo, hlam sawm vel hi niang SCG mukua ka thun a chu chuan hemi a dar a dar a hrei bat kan ti helai takah hian kan kan kap ta. Ko ah chuanin a bet chho chawt a ni. A bet chho chawt kha a ken leng kha a rawn lum thla ta. A rawn lum thla kha keimah awmna zawn phei chiah velah khanin hrui hnawk deuh hi awm a tah chuan a tang ta. Ka tlan phei nghal a silai mu dang pawh ka thun lo. Amaherawh chu tualhlo mupui ka siam chawp a hi ka kut hian ka hum phei a thun silai a thun lem lo khan a chhan chu lung tawlh lung kel ha a chhak kha kham lung kel ha bang a nih vang khan chuta tanga lung tla lung tawlh a chu han rah zawng pawha han tawlh huau huau chi ni vang khan tluk palh leh eng emaw in tih sual palh a hlauhawm avang khanin ka thun lawk duh lo a. Ka keng phei ta a, silai mu chu ka khum phei a ka kal a ni. Kal phei kha til mu te ka kan en a, a chal tha khawp mai a, ka sa zak a, a ki pawh kha a sei khawp mai a nalh a nalh pawh ki kha tichuan a thi ngei em ka ti a, ka silai bairal hian a mitmu hi vawi thum ka han saw a, a khap ta miah lo a ni. A nghawng pawh hi rithet tui thui kan tih ang hi rithet kan tiin ti ve em ka hre lo a, chu chu hemi chemfawng tih vel ang tur hianin a nghawng chu chu hrui chuanin a ti hianin a inbat a, a hnuk thlep ta a ni. Tichuan ka kahna ka kan en a, hemi a dar a hrei bat velah kha a kaw chup mai a silai mudena kha. A mitmu pawh silai bairal a ka tia vawi thum ka sawh pawh khan a khap ta si lo kha a hrui. A nghawng bat tu chu ka phel a, a ke hnung lama ka man a ti khan ka pawt her thla ka lum thla ta. A lum ri kha ka ngaithla a awi khawp mai a, chulai ram chu Saza pawhin a awi a tlan lungkel ha ni vang khanin an duh thin a ni dangah pawh kan ka thianpa pawhin a lo kap tawh kan pahnihin. A ti ni vang khanin eng chen nge a lum ang aw ka tia ka lum thla kha a ri ka ngaithla ta a lum thui tho mai a ka tia ka chhuk ta a lumna zelah hian ka chhuk a thing bulah hianin a lo a lo tang leh a lo awm a ni chuan ka tlawh lum leh a ka kut chuan ka khawih tawh lo ka ke hian a mawngah hian ka tlawh a tiang ka tlawh lum leh ta tah chuanin ka chhui thla leh ta lumna tawpah khanin lung tlema lung lo tla hnawk deuh khan a lo dang leh a tah pawh chuanin dam dam tura ngaihna hi a awm tawh lo hrim hrim a nih chu a bengah a beng leh lamah hian ka man a ka kai chhuak phei lung hnawk atang kha ka lum thla leh a. Tichuan chumi a lum ka vawi thum lumna chuan a lum thui khawp mai a ri kha ka ngaithla e. Tui vai tui vai a hnaih ngawt ang a lum thui khawp mai ka ti a tah chuan ka chhui thla leh a ka tlan thla lumna zelah khan tah chuanin a lo Hnam sawm vel atang hianin fai thla vek a nih tawh vang khan ngawthel kan hmu ta a, i a mawng lam hi tlemin a ti kang deuh a, a lu lam hi thlang lama hawi a lei, a lu lampang hi chuan lei kha a sit deuh ta a ni. A mawng hi ti kang ti kang chiah lo tia bungbu ang deuh hian a lo awm a ni. A awm dan khu va mak ve ka tia. Mahse ngaihthat lohna tur kha ka nei tawh lo vawi hnih atang ka lum thlak tawh thi chianga ka ngaih avang khan a silai mu denna te hnu hma ka en khan sa dang lo kap ve tawh thin kan ni vang khan dam tura ngaihna ka ka nei lo. Tah chuan a lo tanna hi lungkel ha tia lungtawlh Zuk tawlh tha tlem a, a hmun lo ram rem ve deuh hlekah khanin a lunga te pawh hi a tawlh khawm zawl hmun rem hret te kha hlam khat tia hlam khat han bial vel te hi hmun rem a lo awm a, tah chuan lung hnawk lai chuan a lo awm ta. Tah chuan a kal pawh mihring tan khan han kal thlak dawn khan a chhukin kan rah nana kha ti hian a tawlh huau hu mai sia, a mawng tawlh hian ka tawlh chhuk ta. Lung kha ka tlawh lir a mawng tawlh a ka tawlh van a tlat a lir a lir thla sung sung ta lung kha kha khan a zu deng ve deuh a ni sa te pawh chu tihian a bul ka zu tawlh thleng chiah kha engtin nge a awm pawh a hre lo a awm hemi a lei a lu lama lei a nawr kha a in bin a maw a in bin thla mawng lam kha tian an bin thla a hei eh mihring tia chhuat ah in in bin ta ila kan in bin ang chian an bin thla deuh tup mai a khai aw a la nung tlat mai ka tia a bin thlak rual chiah khan a in bin leh ta a bin zo chiah chuan a in bin thla char char a ni mai tah chuan Ehe ka ti a, ka silai mu pawh chu ka thun chuang lo, thunna hman a awm lo. Ka um tha tawp ta mawng a in ngaw kar a tia in bin sen thla zuk zuk kha ka hmu. Ka tlu ta lung lungkhawk rawk kha ka pal a, ka tlu ka silai kha ka paih a ka hma lamah hian a dawl kawr a dawm kawr leh a a bairal hi a thlawn a ni. Ka vuah khawm leh a. A mu ka thun ta ka vuah khawm leh chuan ka hum a ka thun a, a tlan a tlan chuan ka tlan tha tawh lo a tikhanin ka um that a, a hnu kha ka chhui thla tan binna kha. Khatia ka silai ka vuah khawm chhung khanin a bo ka ti bo ta daih a ni a, hetia a inbin thlakna hnim vela Judela kha ka hmu tawh si lo kha, a hnu ka hmu tawh si lo kha, ka chhuk thla tlang zel a, tui vaia ka chhuak thla ta. Eng pawh ni se a sa ka hmu tawh si lo a, tui vai kamah hianin tuia a luhna hnu kan zawng ange ka tia. Ka chhuah thlakna atanga chhak lam hlam 20 vel leh a thlang lam hlam 20 vel tui vai kam kha Tiau hemi Tiaua hi a a rah a rapa a lut a nih chuan a hriat loh theih lohna kha ka zawng ta. Engmah sa hnu hi ka hmu ta bawk si lo kha a, tuivai hi chu a thleng lo a nih hi mawle. Khilaiah khan a khaw tang a ni, engtin emaw ka ti bo a ni. Kan chho leh teng ka tia, ka chho tur hianin kan khawpa pakhat kha Tuivai kam atang hianin a rawn phei a, ka hmu a, kan au dawn tep a chu zingdar sawm bawr vel kha a ni tawh a, a a sa ruang hlawm si lo a thiante han in au han pun chu a za thlak anga nakin a kan hmu lo anga nuam lo ang a ka ti a, ani pawh chuan min hmu mai thei a hmu lo mai thei a, ka zawt hran chung lo a tikhan a mi pawh chu phei tlang a ka kir chho leh ta. Ka kir chho leh chu tui vai atanga hlam sawm vel tui atanga ka chho leh chu awih lutuk mai ni ka chho kha a lo awm ta ka tlan pelna hnuah chuan a sa hi leia lei hi a hmuin nge hemi a ir hian a nawr ka hre lo a lungkel ha kha a nawr a tikhanin a lo bu zuk zuk ta ka hmu ta a khi awm reng alawm ka ti a. A kan kap ange ka ti a, ka kap tur silai ka kau hi a engtin nge ka awm pawh ka hre lo, ka tlu tawp a, a awi ah khan a jang thal zawngin ka hnung lamah ka tlu thla maw? Ka tawlh thla a ni, hlam hnih vel hi ka tlu khatian a jang thal zawngin ka tlu ta. Chumi ka tlu Ka tho ka ding leh chu a sa kha awm leh tawh lo a ni. Tichuan, a nawrna chu ka han en ta a, sa awmna chu. Hemi vawk, vawk, vawk tia vawkin an nawr khuar a, an bawkna ang hian lung, lung, lung thil lungtea kha a nawr khuar a tikhanin vawk bawkna ang vel hi lo khuar a. Chuta tanga a phei lehna ka chhui chuan chuta a nawrna atanga hlam Khat velah chuan Saha tlah kung hi hemi em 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 ping kan tih tuai em tih vel hi a ding a, chu chu a zung thar a kal chho a, leiah hian a rawn lang a ni zunga chu. Chu chu a rap hek phei a, a bak kha chu a hnu awm tawh lo reng reng, sa hnu ka hmu tawh lo. A a piah leh a hnu kan kan hmu ka va hmu leh chu saza hnu tho sazu hnu hlui ang vek hi ka hmu ta. Ka vir ka vir a darkar khat le chanve vel ka vir hnu chuan e khai 11 le chanve ri dawn hei ka thianpa te pawh a beidawng lutuk ang i haw thla phawt mai ang ka tia ka haw thla ta. Heta ka thianpa A saza ka chhui laia lui kama ka hmu rawn kal phei chu ti mai ang ka nu em e president a nia. Chu chu an lo riak a kan buk bulah lui hemi luia riak tho si hmun danga riak kan buk bula ka ka ram va hlana rawn insawn chho ve an nih chu. Ka chhuah lai ram vak ka chhuah dawn hi chuan an la riak lo a maw? Chutin lo rawn sawn chho ve kha Ui hra thiam, Phuaibuang pawhina ui tha a kan ngaih pahnih an rawn hruai ta a ni. A, ka sakah chanchin kan han sawi kha. A, kan hmu em em ang, ui hian an hmu em em ang, i han zawng ang an tia. Ka thianpa nen an ni paruk nen mi pariat leh ui pahnih 10, mi 10, ui nen hi 10 in kan han zawng a nih chu. A hnu hma awm leh a rinhlelh awm a ruang a thiang kha engmah kan hmu lo tawp a ni mai. Kan zawng rei kher mai, an mi pawh mak an ti, mak khawp mai an ti tawp. Tun thleng hian mak an la tin la sawi thin kan inhmuh chang pawn maw? A hnu hma amah kha hmu lo mai la, khati kawpa silai mu kaw lut. Thisen tla emaw hemi hnim hnah te a sul sut hnu emaw a kalna eng emaw tal kha chu hmuh awm tak a ni ui pahnih kan hruai bawk a ui se tiam. Darkar thum darkar li vel kan zawng ang mihring pariat leh ui pahnihin maw? Engmah tu maina hnu hma hmuh awm hi kan awm lo tawp a ni mai. Tichuan han sawi zawm leh ila chumi chu taka kahna atanga hlam sawm velah chu a ni ang. A kum leh nge ka chiang tawh lo a, a kum kum leh nge kan va riak leh a ka ui keimah hianin khimi bukpui Manipur bukpui ami khi ui pahnih ka han lei ve ta a. Chu chu helaiah pawn kahpui an kahpui a sa kan hruai ve ta kan riak kan va riak leh a. Chulai ka kahna atanga hlam sawm velah chuan kan thian ho pali hi kan inzui chho ta ui an hmasa ber ta. Kei ui ui hnung chiah ka kal a. A hmaa ka lo kah tawhna hmun ka kahna atanga hlam sawm vel a chhak hretah hianin kan han thleng kha ka ui te chu Hma lamah hian an tlan a tian van lam an hawi a an tungung a, a sahmu rim hriat an nei anih hi mawle ka ti a. An tlan phei kha kan hma lamah khan an va bauh thawt thawt kha saza chal bawk hi an rawn um chhuak phei a. Ka awmna atang khan hlam thum hlam thum vel hlam thum emaw hlam li maw chauh a niang. SCG bawk chuan ka kap a, ka kap chiah kha a zuang zawk a, ui pawn an um zui thla a, ka hnunga ka thianpa rawn kal khan mupuiin a nak a lo kap leh a, tichuan thisen hi tia no no hei tui no ang hian tui suak ila tian thei ila tiang vel ang chu ni mai, a berh vek a mahse ui pawh khan an hnim duh lo reng reng. A thi bua chu maw? Aw, va hnim tir kan tum a, ih tian an tuk a kan nam pawn an hnim duh lo tawp an chhui duh lo kan kap kar an rawn lut mai ni. Aw, an hlau tihna a mi? Ka hre lo chu chu. An hlau nge ni enge pawh kan hre lo, an hnim duh lo tawp an chhui duh lo tawp. Ka thiante khan ui mawl an nih hi ui an nih hi mawle. Tih ang hi a tih anga ui hriat hiamin a hriat hi tla pawh chhui duh lo chu an ti a. Kan thianpa kan zinga upa ber khan e tiang hian ram ti mai mai si u an ti a. Then khan ka thiante an ui khan tlawh a ti hian an pet a, ui mawl in ni hi an ti a. Kan zinga upa ber khan tiang hian ui ram ti reng reng si u. Sakahna hian in hma ka tel tam tawh lutuk. Sazuk thi tianga kan kah pawh hi ui hian chhui duh miah lo an nei a, a hnim pawn hnim duh ngai lo reng reng. Ka tawng tam dawn a nia. Chuvang chuan ran hi piang mai mai a tih tur ni lo a ti a. Tikhanin a chumi uina an chhui duh lohna thlangah chuan kan han kal thla a, thisen bua a tam zualpui bak hlam sawm vel kan han chhuk leh chu ngaw a, a thi hi a awm tam miah lo a ni. Engmah thi hmuh tur hi a awm tawh lo, a tawp hmawk a ni mai. Tichuanin a saza hnuhlui dang a tam bawk sia chhui ngaihna kan hre ta lo a tikhanin a kan zinga upa ber chuan ka lo haw thla ang e. Ui hi ka lo hruai ang a, eh ka lo haw thla mai ang i an ram vak lo nang ni tia. A ni aw kan tia, a ni chuan kan zinga upa ber chuan ui pahnih chu lo hruai a, tui vai lam ah chuan a lo chhuk leh ta, keini chu pathum chu kan vak tlang ta. Khitah tlang, tlang chhip deuh kan thlen hnu khan tui vai kamah hian silai a ri tak khawlah khawl zel kha a. Kan sahliam kha zu hmu kap a nih dawn hi a kan tia. Amaherawh chu buk kan thlen thlak leh chuan keini chu kan hlawhchham ta. Saza chu tuivai kama kap a uin an va bauh tawm a kha kham kham ah hianin chu chu tuiah a tla thla a, tuiah tuivai a tla thla tui atangin an hnuk chhuak a mahse kha a saka kha pakhat a la awm a tia ka tum leh a chu chu Ka kap tur kan tin hi a zuang chhuak a, luang luang hung kar atangin a tlan daih a tia. A saka chu a maina kahna hnu hma lo hi chu engmah silai mu denna a awm miah lo bawk a tichuan i a patuai i a ki pawh hei Kut zung chal ai hi chuan a sei hret ang tih chauh kha a ni ta. Khita kan kah kha chu ka hmu chiang a, sa saza chal tak mai a ni emaw? Kha kha a ni ta bawk si lo a, dang a zu kap leh ta daih bawk si a. Tikhan eh keini pawhin khami a kah hlum loh zawk a zuang chhuak kha a ni ta mai ang em? Khata kan kah ka tih te kan ngaihtuahna a awm ta. Amaherawh chu kha pawh kha lo ni dawn ta se a zuang chhuak zawk a kha. A bul vela kahna bul velah te hian thi leh eng emaw ang chi i hmu em kan ti engmah chutiang a awm lo reng reng, thi pawh awm lo. A han lo awm a, an tlan phei a, ui an va bauh that that a, kan en kha pakhat hi lang a ka kap tawp mai a ni a tia. A tih ngaihna leh ang han tih ngaihna pawh kan hre ta chuang lo nih chu tikhanin maw? Umm umm a nih chu. A bo an bo tawp a ni mai. Aw a mak ve khawp mai. Umm tichuanin maw ni e kha a danglam khawp mai a i sazak ah tum hnih lai mai kha in chan leh dan a kha pakhat zawk phei kha chu kap thlu ngei a thi ngei ni khan a lang a mahse chan leh tlat mai nia tichuanin englo kha enge khiti lai si a sa zuk in beih dan kha enge sawi tur a lo awm em? Kan sawi chho nghal ila maw? A nia chu Aizawla ka pu hi a rawn chho a, ka pi thih lai hianin a rawn chho a, a ram vak mai mai ang an tia, an zuk riak ta, zawng ek li kan ti mai Luangpawn nen kan karah khuanin rifle hi a rawn keng ta ka pu chuanin, kei chuanin he Mizo pa ina kan hman than ngei elbun hi ka hmang duh a ka ti tikhanin ram vah dan tur khan rawn a then lui lamah a then ram lamah ramsa lam zawng ila an tia ka thianpa helaia kan vengah hian a la awm a u sia ka ti mai a chu chu nen chuan kan chho ta Luangpawn sih Luangpawn rama sih an sawi pawh hi kan la hre lem lo a tichuan kan chho kha A tuivai atanga darkar khat vel kan chhoh hnu hianin ri puat puat mai a ramhnuai kha nghal rual an awm a ni hi kan tia. Kan han bih dek dek a zawiin kawr te ah hian kan chho a, kan han bih thin a. Nghal rual tura kan ngai phawt a tirah chuan mahse kan han bih kan han bih a ngawi hle hle in lui lui kawr te ah khan ten kan thu a, kan thu hniam a lungpui hliah te khan ten kan han bih kha. A thianpa khanin hriatzu kan ni tlat mai a ti a, E, chance i hmuh hmasak ber a kap pawp lo min veng reng reng suh, kei chu Sazu khi ka kap zeuh zeuh tawh a, nang i la kap lo upa zawk mah ni la i kap dawn nia ka ti a, ka kap mai aw a ti a, a kap lo kap lo ka ti a, a kap ta pawp a, a kap zo chiah khan ri puat kan tlan chho kha. A, tikhanin a silai mu denna hi a hnah hnah khar kung hi a hawng a, a pil hi a kheh ta sa zuk khan. A silai mu denna atanga a hnuai lam kha kan teh a, fit khat le chan ve a ni ta. Hianin chuan sazuk te kha kan han hisap a, a pum a fuh pha lo tlat mai ni. A kap kar a i kap lut a ni hi ka ti a. Chu chu khawi lamah nge a hmasa zawk a awm in nia i kah lai hian a tlan ka ti a. A chho hian a tlan a ti a. A chho chuan kan han en ta a, a en zui hrim hrim ila a eng emaw chen chu ka ti a. Hlam 20 vel kan en hian tlang dung a lo awm a, ta tang chuanin a hnu kha kan hmu mumal lutuk tawh lo a. A hnu chu la awm a chu sazuk hnu dang a tam tawh vang khan chhui ber tur a thi tla bawk si lo a, kan hre ta lo kha. Kan chhuk thla leh ta a kahna hmunah chuan kal rawh. Kah hmun kha zu en chiang leh ila maw le ka ti a, kan zu en kha kan chho lam pawh kan hmuh loh kha kan kah a kahna hmun bul Changel hung pakhat hi awm a, chumi kar atang chuan zuk chal ki tha em em mai kha a rawn zuang chhuak ta thut mai a, a bula kan awm khan kap rawh kap rawh kap rawh kha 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 kan tih chhung khanin a liam zui chu ni mai a zuk chal chu. A, hian engtin nge kan kal ang thianpa ka ti a, vak phei tawp ila ti hianin ti a nih chuan a chhakah khan rawn vak phei la, a sa zuk chal Tlan pheiнаah hian kan phei kan chhui phei thin ang e ka ti a, ka chhui phei kha khanpui an ti mai a, Bawng kawng ang chiah dai bul vela bawng tlat lai bawng kawng ang hianin hei hian a chip mai a sa kha sa sazuk khan puia kha lo awm ta. Chu chu ka zawh phei ta. Lo fing hnih vel ka phei hnu khanin a ke sawh deuh buk hi ka hre ta, ke tia sain a ke sawh a ri deuh chur hi ka hre ta. Kan hawi phei kha sih sih fai takah chuan zuk chal ki tha em em mai a, ki chawm chi kha lo ding ta vuah mai a, e saw le sa zuk chal ka hmu ta e ni chin a, ka tlan phei a ngei kha ni hi ka tia. Khawl zial, khawl thun mupui hi ka thun a, chu chu a nakah pawh hian tum bik lai ka la nei a, a ham hawng ngei ngei hemi a dar hrul lai hi ka tum phei ta a ni. Kan kap chiah kha a mupuia kha a bairal a lo tawt deuh nge niang a dawl kawra hi a tla tawp a ti hian ka keng ta a, ka tlan thla kha kan ngaithla a, Zuk chal ka kap ve ta e ka ti, ka tawng chhuak hial a ni chu mi tum chuan. Tichuan kan kap a, a kah hmun a silai mu den a tlang a nih chuan ko a nia sir kha a mu denna vel kan en a, khate kan buaipui lai khan a chhak kha mau hmun hmun rem zawl hei lei let tur te a phaw tlak khawp a zawl kha ni ta chuan sazuk rual pui rawn tlan phei ang khan an hram a, an rawn ri ta hum Mai lei kha thuam thu chur chur mai a, e khaia rualpui an awm a nih hi, a dang han kap leh ang ka te ka tlan khalh chho a, tikhan rawn chhuak ta mai si lo kha kan han en chiang a zawl kha chutiang sazuk rual tlanna tur reng reng hnu kha sazuk hnu chu awm tho a, a rual khatiang a hnu thar rawn tlan theihna awm kha engmah ka hmu ta si lo a, e a va mak ve. Helai hi tun hma pi leh pu tanga an lo sawi tawh thin sihhuai an sawi a kha luang pawn sihhuai an tih hi a ni ngei ang a tihna rilru kha ka pu ta. Kan khuah pawh hian kan pu te ho khata sahan kap apiang chu an kahna hmun hmun an kahna hmun tak zelah hian cancer a awm thin tih te kha a lo awm a ni. Chung chu a tak ngei te pawh thleng te pawh hi kan khua hian a awm nual a ni tun hma chuan maw? A chei bat an kah leh hrei bat ah cancer an ve a, nghawng an kah leh nghawng ah maw? Eng chi te pawh a lo awm ve a ni. Hei hi si huai an tih ngei hi ni ang eng pawh ni se hei ka sezuk kah chhui tur pawh hianin khua thim mek a ni tawh si a. Ka chhuk thla phawt mai ange ka ti a, tui vai pan chuan ka chhuk ta. Zana ka thiante bula kan sawi kha kan pu ber khan pathum pathum han kal se pathum in han chhui rawh se tia pathum zinga kan chho a, khawvar rual hian kan han chhui ta a. Ka kahna ah chuan kei ka ding a, ka dinna ka dinna hemi ka rahna hnu te pawh hi a la awm vek a ka kah dawn a ka dinna kha Sazuk Khanpuia khanin khan ka tin ang chiah khan silai a tia ka kah dawn a ka tin ang chiah khan ka tin a a lai takah hianin eh sa sih leh ka awmna inkar a lai velah hianin eh hnah Eng hna nge ni kan hre chiah ta thingkhawi hlu hna nge a kau rawn uai thlam a, chu chu a hna hi a lai takah hian mupuiin a deng tlang phei ta. Tah chuanin kan thianpa pakhat a awm a, hei hi a denna ni hei, a tlang phei zawk mai hna hi tia. Chuan a sazuk dinna ah khan kan thianpa pakhat a va awm leh a, sazuk ang vel khan a va awm vel a nih chu. Sazuk ding ang ang te khan a va awm ta, Sazuk khan san dan chu tiang vel hi nia ti khan an kun deuh a. Chuan kan han, a level kan han la kha e, a thelh thei lo hrim hrim. Khalaia Sazuk chal pum awm chu a thelh thelh the ni lo tia. Tichuan a sir, a Sazuk dinna sira kha Ko a ni ta a, sih kam lei hei lei dup maw? Eh sih lei kan ti mai ang, lei dup deuh hi ni ta lei nem. Tah khanin kan u chuanin, u Sia chuanin silai mu den kan en ang e ti a, hei a awm alawm, hei hei silai mu pui luhna awm e ti a, kut zung chalin ti hianin a han kheu kha a, hei a mu pawh ka kheuh chhuak e ti a, a rawn la ta. Lei fit Lei kha inchi thum vel chauh lut a kha a silai mupuia kha Siwana kha a per a a khem te a saruh zai ang hian ten a enge ni a a rang nasa bawk sia a per bawk sia e saruh deng ania nak luh vel a tlang phei a nih hi kan tia a a thi ang a hla lo ang kan ti ta tikhan a fuh ngei a ni tih kha kan chiang kha si atanga hlam sawm vel kan chhui tha chu mau hemi mau hnah a tang nena a ki ina a hrual thlakna hi a tla ta sung a ni tlan thlakna ah khan khami kha chu a hmu kan hmu lo hrim hrim a hnu hi maw. Chuan kan chhui lai mek a chutia i a sia kan awm a, a ka hmun leh a silai mu luhna kan zawn lai vel chu nih chu a chhakah chuan ngal rual nawlpui kha an rawn tlan phei a, an rawn ngek chuh chuh mai a sanghal kha then khan rawn hram bawk. E chu ngal rual nawlpui an rawn kal hemi si hi rawn tlan an tum a nih hi an tia. Pahnih kha lungpui hliah pawsi kan lo la a, pakhatin thing bul a phen a. Darkar chanve vel kan nghak khan reh daih sia, han en leh ta kan han hria a, engmah chutiang nghal rual hnu awm leh si lo va. Tichuanin, a, chhui phawt mai ang kan te khan han chhui kha A, ka kahna atanga hlam sawm vel kha chu a hnu kan hmu ta miah lo a nih chu sa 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 zuk hnu a thar hi maw? Tun hma deuha hnu hlui ang kha chu a awm tho a nih chu. Kan hmu ta miah lo a, a hei dar sarih le chan ve a ri tawh a, sapel hun tha liam dawn a i vak mai ang u kan tia kan kalsan ta ringawt a chungte pawh chu ka thiante chu hei kan thenawmah hian an la awm an la dam a maw? Thenawm mai nia mak kan ti ang reng. A mu pawh chu kum thum vel kha ka dah tha a, Huibuang khaw pasal tha ho hi ka entir thin a, saruh khawih ngei chu niin ti sia. Kha kha khilai a si u e ka han tawn dan chu ni leh mai a maw. Tichuan kum riat vel chuta tanga kum kum thum kum li vel a ni ka ring e a, a liam hnu hian ka han chang leh hrim hrim teh ang ka ti ka thianpa te hianin chumi Phuaibuang lam kam chumi zawnah chuan lei leh tan nen ka zuk riak a, thlamang zan hianin ka chho a, dar thumah thangte ka siam a ka han thu ta si kamah chuanin. Dar li leh a chanve vel a ni ang, ni la liam lo deuh tih hian ram arpui paruk leh a chal pahnih hi an rawn chhuak a, si chu an rawn ei a. Ka en reng a ti hianin an ei lai kha ka it khawp mai a, an kah kha mahse a sa changin a ram ar em han kah kha chu ka ti a, zan dar riat thleng thut tum kha ka ni hrim hrim a, ka hru ta reng a dar ri thleng chu. Mahse, ramar pui paruk leh a chal pahnih rawn chhuak a kha ka la sawi lo, ka thiante bulah pawh ramar ka chang chhuak ka tia tun hnu ka ngaihtuah ka en reng a si kha fai a nia an rawn chhuak ka ka en ka hawi sawn hi ka hre miah lo an bo daih chu chu maw i an bo lai kha ka hmu lo reng reng an thlawk bawk si lo an tlan ka hmu bawk si lo a maw ka hawi sawn aw hmun dang ka hawi sawn ka hre miah lo ka en lai reng hian ka hawi engtik lai khan nge an awm lo hi ka hre miah lo a an bo ta daih a ta tang chuanin a Kal fo na chi ni lo ang ka ti vawi khat tlat tun thleng hian kum 20 a chuang tawng ka la kal leh lo hrim hrim a maw? Aw aw a ni chu ni chu awle ha ngaihnawm khawp mai kha saza kah dan mak tak mai te sazuk te a ngaithla leh ta nia awle i Pathian rem tih zawng a nih chuan heti lai vel chungchang hi nia sawi a tam a khang te pawh kha amah Pu Zai pawn sawi tur la nei mai thei a Pathian rem tih zawng a nih chuanin inkawmna hun te pawh la awm leh turah ngai ta ila. Aw ni e aw kan la nei leh dawn nia. Ni e tichuanin ngaithlatu lampang te pawn ngaihnawm kha min tihsak ngei kha kan ring a, Pu Zai nen hun remchang kan nei kan la inkawm e a nih chuanin min lo la ngaihthlak sak turah pawh ngai ta ila a thain kan ring a. Chuan Pu Zai i nge kha ti lai khanin thuang khan nan te emaw han sawi duh hrim hrim te i nei em? A ngaihnawm khawp mai a. Umm a nia nei lutuk em em lo amarawh chu tiang thil hi a kan thiante leh hmun hrang hrangah te pawh hianin eh tuna kan sawi ang tih te pawh hi ni e tawng tam tak an lo awm thin a amarawh chu han sawi vak leh Thiante bula leh han ti tina han hman vak han sawi tam lutuk te hi eh thil nuam lo. Mi in hmanlai phei chuanin hmanlai mi chuan sakei an hmuh te pawh hi ah sakei hmu tam lutuk sakei hmuh sawi sawi te hi mi hianin eng emaw takah hian hmuh dan te hi nei thin a ka sawi tam lem lo ka sawi ngai lo a midang pawn Tawng tam tak tiang thil hi an awm ve ka ring a, amaherawhchu tunlai khawvelah tiang tawn te hi mi eitu lamah ten an han sawi hi kan ngaithla ve nual a tikhanin kan han sawi ri ve ni mai a, keini aia khatiang thil mak tawng tak tak te pawh kha chu an lo awm ve mai thei a, hang kha Han sawi chhuak ve hrim hrim a ni mai a maw? Kan han sawi vak tur pawh chu ka hre chuang lo a, nge ni dangah te pawh kan la inkawm leng a thil dang te pawh maw? Awle awle ni e, hetiang chanchin danglam leh mak tak tak te min be pawh a inkawmna hun nei duh ve te kan awm a nih chuan Keni channel hi 9612201979 ah biak theih kan ni tih lai kha kan sawi lang ve ni sela. Tichuan Pu Zaia kan lawm hle mai a, inkawmna hun tha tak min siam sak a. In chanchin ngaihnawm tak tak te min hrilhhriat thei avangin i chungah thinlung takin lawmthu kan sawi nia aw. Aw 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 kei ka lawm e aw. Awle kan lawm lutuk e.